You got to let it go. Tuna here Central Surgery at metro station na train kan chok chi a man hian hey metro hi các bạn cần na nè anh ngồi khóc này cho rằng system te kami nan sila kat lero tia kat te kan leya ho lam pang chu ke main ho te kan tum ve sila thiam ve tura chu ngai la voi khatna ne Mahse system ka changka nga engkim kha display ong ve ka hria thiam lo turom chuang lo tura en India ke rangkal do na o India ke rangkal do na ka ta to mai ani lo lai kan chok ani hi kalol sam deuh na lai kha ani lo tlet Mahse langin ai area chu ni to thawa Mahse khon ngi yo ang lut khale do mun la kal shep anga ya kal shep anga ya chu ni यहाँ से भी निकल लो सामने विजय चौक है यहाँ से निकल लो सामने पड़ जाएगा lum khop này maro map mai ro zo za khabu cha mane ka kal to tho ta hian Mahse dan khak kak set le to lo kal coin sol tu ka lai hi kan sona dik lo wang khan in ke kal na han at chuang lo Mahse alume ma ke khan na kal kai pai kan pia cheng som ma tia Mahse kana wian cheng som tu ma tia pai pai som li ti le kal kan tu ma mi lo ko le cheng som tu min kan chuang ton wa hi nuam tok vela tu na hianin asalu tuk to lova mar chu bo ruak ero chu alum khop mai tuna hian engang ria ya kan nom 41 41 an lai lo ala ki lo 41 India ke chu kan thleng ta ti hian kan tuan pan phei me ka ni anuam khop mai hei nimin tu nang hun vel ka chuanin nimin tu nang hun ni nang dar ni le dar som panin kar hi alum zual khop maya shoma tiang huna hian Mahse tu na chuanin darli le chan veri to a bo ruak hi anuam khop mai tu na hi chuan कितना रुपया 20 रुपीस का या ए yang ho long zoka atui zoka ei atau deu wangin ei chak thau mai la atau deu wangin kan ei don lo ni ei khirania ka vel tin don atui kop mai hi mi zo chuan in fang ma kan ti mai a an ni na an nei ho wai chu a lian vak lo ti zelinia khiran tia fang ma kan ti ke ni chuan ka ei don ni tôi cũng mà cũng cần chuan ấy về ngay em yêu pi lo len we alum ma alum pup me ko lum la chuan in mi fa viau mai phang ma chuan vai ra ma jon masala ai pui mo masala ai kan tel zel mai ni India get bula phang ma kan nei ngai ni ket Dren tatu hon chua hi
permanent nia ka du tak ka chu temporary ka tia Mahse tiang chu nakina for my future ka ang hong do na bang kan permanent jang an tire le lo pat do na ni se hai kan en ve lang an Kalau kiri bela chin potang. Chèn về mấy cái bao nhiêu chèn về này là bên chèn về mấy cái bao nhiêu sao có này vai buồn cái này nặng tu nè anh tu tên là hiền nuam hiền tìm mèo anh ngay sàn mèo phú bốc xía kan hung lama mi te hi hei an lo in buala thalak kan tuma Mahse kan duang in anal thei don lawa ruak keng kung in an lo in bual tlat lai vel han post te ka chak ve mo ni ta ka chuan Mahse background hin asir don lo chu bang chuan ta ka chu kai la le lo mai ngatia clip toy de kan siam ba kan la don lo ni chu hoi mak lo tlat